Mi tam tak hian Kohhran hi a inrawlh lohna turah a inrawlh a ni tih tein kan sawi thin a. Engpawh ni se heng kan khawtlang hruaitu-a thlan te hian in intehna atana ka duh fo chu Pathian thu atangin inteh ngam rawh u. Mawhphurhna inhlenchhuahna, khawtlang hmasawnna tur thil lo kal reng reng pawh Kan party in engtin nge that pui ang tih ai hian mipui hian engtin nge kan hlawk pui thei anga, mipui hian enge hmasawnna kan neih thei ang tih hi in ngaihtuahna, in tehna ni fo se ka duh a ni. Pathian khawngaihna avangin Kohhranah te nihna leh mawhphurhna chanvo kan chelh phak loh khawngaihna avangin i keipawh hian ka chelh a. Chutiang bawkin he mnf party pawh hi Pathian rorelna hnuaiah kan ram rorelna pawh hun engemaw zat inhmang tawh tih kan hria a. Pathian leh kan ram tan tih thupui hmanga hma inlakna avangin kan ram hian harsatna namen lo kan tawk a. Hun engemaw lai phei chuan tubo leh dolung inkarah mipui hi kan awm emaw tih mai tur a ni. Tawng dangin, kawng dangin han sawi ta ila, khang hun lai kha ram buai kan tih a ni a. Chutiang boruaka awm chu mipuite hian kan tlin lo va, that pawh a tha lo a ni. Inrem taka Zoram Mizo mipuite kan awm tlan theihna thi in duh a, chu in duhna avang chuan mahni inpawt hniamin tum ram pawh duang tak thleng thei lovin Kohhran ho hmalakna ti sahin inremna chhuanawm tak, hei India ramah phei chuan inremna tha ber kan tih Chu chu a takin kan lo thleng chho ta a. Helaiah hian Kohhran ho hian mnf party ina in hmalakna hi chhuan awm kan ti a. Inremna duhawm tak kan neih theih hi ropui kan ti a ni. Mizo history ziah leh sawiah reng reng he movement hi I engtikah mah hmaih theih a ni tawh dawn lo a ni. Chu chu Zoram mipui pawh hian kan kan hriat ka duh a. He kan ram a din chhung hi chuan he in thil tih hi in lungphun lian tak hraw taka ziak A hria piang tena an chhiar theih tur a ni. Mizorama rorelna pawh hun rei tak chhung chu Pathianin in kutah a pe a, thil tih that sawi tur pawh tam tak a awm ang. Keini ang politics leh party-a inhnamhnawih lo tan phei chuan te tan hian chuanin sawi tur kan hre tam lutuk lo maithei. Chung zinga In hmalakna mipui zawng zawngin party mal ni lo, Zoram mipui pawina kan chhuan keimahni rohlu kan neih te zinga a hmasa bera dah theih hial tur airport chungchanga in hmalakna te he party hmuchhuaktu Pu Laldengana he mi chungchang a sawi a, huaisen taka India sorkar hotu lian te pawh kawk a chhuahsan ngam khawpa hma a lakna te hi thang leh thar te hian kan la hre zel dawn niin ka hria. Hei hi ropui ka ti a, khatiang khawpa official central ah pawh hnena i sawi kha han sawi nawn leh teh ti hial khawpa sawi nawn tir thei khawp Chutiang khawpa he ram veitu ina a vei a taka a lo puitlin huna na tur atana in thatho leh a taka kan hmuh hi lawmawm ka ti a. He in thil lakna hi chu engti kawng zawng mah hian mipuite hian kan kut ami hi hmun dangah kan pe thiang lovin ka hria a. Chu chu Zoram mipuite pawh hian hria se ka duh a ni. Thuneihna han chan erawh hian chuanin mahni inhmuh len a awl khawp a, chu chu Israel hnamah pawh hian chiang takin kan hmu a ni. Anmahni inngaitlawm taka an awm a, Pathian an auh chuan Pathian an lamah a tang a, anmahni awpbettute leh sawisatute lak ata mak tak maiin chhanchhuahin an awm thin. Amaherawh chuan ram a lo hausak a, a lo len a, chutiang anga an beisei ang thil a lo thlen hnuah chuan an Pathian Jehova, kan Pathian hi uire sanin kawng dik lovah an peng a. Mosiana lo sawi tawh kha a takin a chungah a lo thleng a ni tih kan hria a. Tah chuanin mipui set tena min beisei phah ang hi kan phak loh avang pawh a ni mai thei. Tin, Pathian remruat na mak tak avang pawh a ni mai thei. Sorkarna hi a inthlak thin a ni. Hei hian kawng lehlam mi ngaihtuah tirah chuan Democracy hlutzia te, ropuizia te puan chhuahna duhawm tak a ni a. Mipuite pawhin keimahni kan roreltu tur, kan tana tha tura min tauhsaktu tur kan thlanna kawngah hian hun kal zel turah pawh he inthlan te hi kan ngaihpawimawh deuh deuh a pawimawh a ni. Pathian duang zawnga in awm chuan kan ram rorelna hi Lalpan in kutah a pe leh ang tih hi kei ka ring nghet tlat a ni a. Pathian duh lo zawnga in awm erawh chuan mawhphurhna Lalpan a pe lovang che u. Chu chu a party mipuite pawh hian inhriat ka duh a, a hruaitute pawh hian inhriat ka duh a ni. Tuna hetianga opposition party a in awm hi hun kal tawh a in thil tih te in thler letna hun remchanga Pathianin a pe che u niin ka hria a, tangkai taka in hman chuan mawhphurhna nasa zawk, sang zawk Lalpa hian a pek ngei chu ka beisei a ni. Hei hripuiin min chim laia sorkarna chelhtu in ni kha kawng lehlam ka ngaihtuah chuan a kan Chief Minister leh a Cabinet te ka khawngaih thin khawp mai a, eng angin nge kan ram hi kan kalpui ang? Tunah hian khang ang harsatna zawng zawngah khan buai leh harsa lutuk lovin kan beisei ang ram hmasawnna te emaw, kan duh ang thil emaw ti thei lo mah ila, harsatna lian lutuk a thimthuah hnih kan tih ang thleng hauh lova tluang taka min hruai theihna hi infinna ni lovin Pathianin finna a pek che u a nih hi kei ka hmuh dan a ni a, beiseina sang tak nei mah ila tih ngaihna a awm lo. Mihringina kan hneh loh hripui a ni a, tha taka inhlen chhuah theih avang hian kan hotute chungah pawh hian lawmthu ka sawi a. A hminga Kohhran lamah te mawhphurhna kan chan ve lai te nih avang hian Kan Chief Minister te nen pawh hian a kan meeting zing ve khawp mai a, chuta keimah a eh ka rilru ah a nunah hian entawn tur ka ngah hle in ka hria. Hun khirh mang an thlak tak tawh lai pawhin a hlim thei a, Pathian hnathawh a nih zia a hmuh a, ten vawi duai lo kan inhmuh ah pawh hian Kohhran hruaitu te keini te chu mi mawl mai kan ni. A hminga hruaitu kan nih na erawh chuan mi a zah thiam em em a, hei hi tih luihna pawh niin ka hre lo. Thinlung chhunga Pathian a ṭihna niin ka hria a, ram rorelna chelhtu te pawhin Ama nunah hian zir tur tam tak in neih ngei ka ring a ni. Kan ram rorelnaah hian Kohhran inkuang lo a nawr a inrawlh a tum an ti thin. Kohhran hi enge nih hre lo ten chuti zawng chuan nasa takin an sawi thin a. Kan hriat reng tur chu englai mah hian sorkar inrelbawlna leh sorkar in ram a kaihhruainaah hian Kohhran hi a inrawlh ngai lo va, a engtikah mah a inrawlh pawh ka ring lo. Amaherawhchu mipuite tana tha lo tur leh Bible zirtirna nena kalh a nih erawh hian chuan Bible zirtirna leh Pathian duh zawng erawh chu kan ram hruaitute hnenah hian a thlen thin a. Hei hi a dik, hei hi a dik lo a ti thin. An zawm leh zawm lo erawh chu anmahni thu a ni. Thuthlung luiah kan hmu a, zawlneite pawhin anmahni duh dan ni lovin Pathian duh dan puangin an lalte nun dan te, mipui nun dan te pawh nasa takin an sawisel a. An sawisel anga an awm loh pawhin tih theih ta dang an nei lo, Pathian hnenah an thlen ringawt mai a ni. Chu zawlnei hna chu Lal Isua Kristan a kohhran a din te hian a keng kaw a ni tih hi Zoram mipui pawh hian kan hriat a tul a ni a. Bible zirtirna leh Pathian duh lo zawng ni a hriat te chu engang pawh ni rawh se, a duhtu an tam leh an tlem ah a ni lo. Kohhran chuan a duh lo va, a do va, a bei zual a ni a. Chaw chu Kohhran dinhmun a ni. Hetiang a nih avang hian ram rorelna Kohhran hi a inrawlh tihna a ni lo. Pathian duh zawng erawh chu roreltute hnenah a hriattir a, a duh lo zawng pawh a hriattir a ni. Mnf hi a dintir atanga vawiin thleng pawha principle nghet in nih hi fakawm ka ti cheu a ni. Rambuai vanglai ber at pawhin Mizoram tana tha lo nia inhriat chu zu in do a. Mipui sorkar a lo awm a, rorelna in kuta a awm pawha in tih chu zu in duh lo a ni. Hei hi Kohhran ho te inchungah hian kan lawm em em a ni a. He induhlohna he principle ah hian hun lo kal zel turah pawh indin ngheh reng hi kan beisei a ni. Khawvel awm chhungin zu hi a bo dawn lo tih hre chiangtu chu Kohhran ho kan ni a. Kan sorkar leh mipuite pawh hi kan nih ka ring. Eng ang pawhin phal rei ila awm ang, eng ang pawhin khap ila a awm ang. Sorkar thachakna leh silai nen pawh bei ila zu hi chu a bo dawn lo tih kan hria a. Mahse engati nge Kohhran hian a duh loh? Pathianin a duh loh avanga duh lo kan ni. Chu chu Kohhranin Sangkhat Kohhran a din a, kan rorelna hmasa ber Mizoram Presbyterian Kohhranin kum sangkhat zakua sawmah Presbytery kan ni a, chutan rorelah pawh chuan zu hi Kohhranin a duh lo a ni tih kha a din chhuahpui a. Chuti hun lai chuan Kristian te chu tlem te an ni. Khawtina pawk ka tawng huat thu suah mitena e an thu an hla engah mah an ngaihsak loh te pawh niang. Sangha zakua sawm bawr velah chuan za 20 pawh kan la tin ka ring lo a census ah Kristian te. Sangha zakua 44 ah za 50 kan pe la maw chauh a nia. Tunah chuan za za kan inti chhohna a rei ve tawh viau a. E a population ni loin a Mizo Kristian atanga tein chutianga mi tlem te Mizo culture a zua bet a ni tih hre chiang tu Lalina a duh chu a thah mai theih, Lalina a duh chu a hnawh chhuah mai theih dinhmuna an awm lai pawhin zu hi Kohhran hi a duh lo a ni tih puang chhuaktu chu kan Kohhran hi kan ni. Chu principle chu tun thleng pawh hian kan la vuan reng a ni tih hi mipuite pawh hian kan hriat a tul. Kan duh loh leh kan do avang erawh hian chuan zui khawvel ata hian khawvel ata a bo dawn tih erawh hi chu kan ring chuang lo. Mahse Pathian duh loh zawng a nih avangin kan duh lo a ni. Chu chu a sorkar chakna hmanga mnf in a inkhap pawhin inkhap seng lo. Ka tawng in huat thu suh a, silai nena inbeih lai pawh khan zu chu bo chuang hleinem. Khawi kawtah mah sawi thei lova khatiang khawpa thui in neih lai pawh khan zu in do a, mahse in khap zo lo. Chuti chung chuan engati nge? Mnf a sorkar khan zu in khap le Pathian duh loh zawng a ni tih inhriat vangin ka hria. Chu principle ah chuan he mnf Pathian leh kan ram tan tia ding in nih ang hian Do zel ang che u, lo kal zel turah pawh tih hi ka sawi duh a. In mla ten a zu duh loh zia a tawp thleng a, in tan kha Kohhran hian kan fak che u ni, kan chawimawi che u ni. Pathian tana hna thawk in ni tih in inhriat pawh ka duh. Amaherawh chu ban tlem zawk in nihna avangin democracy rorelna in hneh lo a ni a. Dawidim tel emaw, kan thlai emaw, kan buh emaw chuta tanga siam chhuah reng reng zu a ni tih hi Kohhran hian kan pawm a ni. Wine, grape wine kan ti a, sacramental wine nena ngaihfin theih tur khawpa tawngkam thiam a sawifiah chi ni lo reng reng. Sacramental wine ah hian engtik lai mah hian chawl dawidim an telh ngai lo. Fermented a um a ni tih erawh chu kan hria, a thlawr a ni tih pawh kan hria. Mahse, chawl kan tih dawidim, yeast, a tel lo a ni. Hemi hi kan hriat reng a tha a, a pawimawh a. Zuin zu tha lo in avangin mi an thi kan pawm. Zu tha in avangin mi an thi tih kan pawm. A enge thlan tur zawk? Thlan tur a awm lo ve ve ni. Zu tha lo in avanga an thi hma deuh leh zu tha in avanga an nunna pawh sei ah hian a eng nge duh thlan tur, duh thlan tur a awm lo, kan duh lo ve ve ni mai. Zu in thiam in tih pawh hian an thihpui tho nia mawle. Hei hi kan hriat a tha a. Beer hi dawidim hmanga siam a ni a, beer chu beer a ni tia zu a ni kan tih duh loh tlat hi engvang nge? Tunah hian a ni leh zu a nih loh chuan tunah pawh hian tuisik in ila tuman min sawisel ka ring lo. Kei chu pastor ka ni. Tunah hian mipui hmuah hian beer in ta ila tumahin min pawm lo vang. Engati nge pastor ka ni? Grape wine a siam dawidim hmanga siam hi, dragon fruit dawidim hmanga siam hi mipui hmuah hian in ta ila, he tilai Coca-Cola ka inang chuan miin min ngaih ka ring lo. Ti rawh u. Sorkar hian beer hi zu a ni lo ti mah sela, Zoram thalaite hian kan hriat atana ka duh chu beer hi zu a ni tih hi kan Kohhranin kan pawm dan a nia, in suh u. Sorkarin zu a ni lo a ti avang hian Kohhran chuan beer hi zu a ni kan ti a ni. Bible atanga tein dawidim hmang siam a nih tih kha kan hriat a tul a. Chuvang chuan beer hi thalaite pawh hian kan malmak ngam a tha. A sawi tur ka ngah khawp mai a. Home visit naah Pastor pension kan nia tah tun thleng pawh hian bial te min la neih tir ve a upa bial kan luhna Mizo ina kan chin thin chu thingpui a sen emaw thlum emaw paw emaw ni mai thei e chu chu min pe a kan in a ni. Kan lehna hian zu fa min pe sela in ila ka in atanga darkar khat hnuah min an hria nih chuan he Zoram khawvelah hian Rev. Lian Mingthanga'n zu fang a in a ni tih hi a than ka ring. Thingpui leh tui nen a inang lo ti rawh u. Damdawi atan an ti a kha i lek inchhiar tho in ka ring a. Tunge Pu a hming kan sawi dawn a Pu Jeff Manlianana oh sorry Pu Zairemana a sawi kan theihnghilh lawk bel keh phuar khawm theih loh tih sawi ziak tu pa e Pu E Thanglura sawi kha damdawi tang ka hmang e ti thin a Pu Zairema sawi chu Lura I damdawi hman hi a va chakawm lo ve mawle i in rei tawh em mai. Ka lehkhabu chhiar pakhata ka rilru awm reng chu damdawi America rama zuang khap laiin zu in theih dan kawng pakhat a awm. Rul chuk damdawi atan an hmang a, chu chu rul chuk a ni tih finfiahtu chu doctor a ni a. Doctor lehkha nei lo chuan kha zu a kha a lei theih loh a ni. Amaherawhchu zu lei zawng zawngin doctor lehkha an nei vek. A zu zuar ai chuan a doctor hi a hlawk zawk an ti. Kan ramah hian ngaihtuah tur a va tam em ti rawh u. A hlawhna teltu zawka chu hei hi a damdawi tan titu kha a hlawk zawk an tang lovang tih pawh sawi harin ka hre ta kan ramah hian. Sawi duh ka ngah a, amaherawh chu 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 ka duh tawk ang a, eng pawh ni se, zu zawrh hi kan ram tan a him lo va, hetianga restrict taka phal loh an zawrh luih a, zu kal hram hram te an ni a, an khawngaihthlak hle a ni, la lehlamah chuan. Amaherawh chuti laia Coca-Cola tiro eh enge ni Fruity kan lei anga man mai tura awm tan a awm a nih chuan kan Zoram hi eng angin nge kan hma bak a va thim em? I ngaihtuah chiang ang u. Covid lai te pawh ni mai thei, zu khua khir avanga Covid avanga kan an chhuak thei lo. Amaherawh chu khami Covid an thlah dul hlek a, he lam a tlak lam a kan thalai kal tam zia an sawi a. Social media pawh kan hmu tiraw kei pawh ka ethlir nasa. Khat atang te pawh khan zu hi phalna nei a ti hi tul a ni mi an ti thin. Amaherawh chu khatiang a titu te nena kan sawi ho ah chuan Aizawl ah hian mipui nuai hnih chuang kan awm tawh a, khalaia thalai kal kha sang nga an tlin ka ring lo. Sanga tling tur ni se heta bawngkawn atanga sairang deuh thaw scooty in kan intlar ang chu sang khat pawn tlin ka ring lo. Chumi awmzia chu kan thalai te zingah za a panga pawh kha tui hal an awm hleinem. Za 90 panga te kha in lo zawk an ni asin. Engatinge kha lam buk ringawt in thlir a, a kal lo thalai tam zawk a kha in hmuh kan le? Restrict lo ni ngat i lang chuan kan restrict loh laia nula tlangval rawl thar te zuin tam zia kha mahni lawk a ni tiro kan hria kan hmu. Kan ram hi tluk chhiat i phal lo ang. Ka sawi duh chu hei hi a ni. Hmanah kan hria a, chhia, zu avanga chhia avanga zu chhia kan neih tam avanga hmasawnna ai chuan zu chhia kan lak lo avanga retheih hi kan tlang zawk titu chu kan si nawt hi a ni. Rethei hi kan thlang zawk a ni. Chu chu engvang nge? Pathian hming avangin kan thlang zawk a ni tih hi Zoram khawvel hian kan hriat nawn a pawimawhin ka hria. Zu avanga hausak ai chuan zu kan zawrh loh avanga rethei hi. Amah ringtute chuan kan thlang ngam dawn lo maw ni le? Engatinge kha lam te kha kan it ta em mi? Zu thaina in hrai hlum hi aw hmangaihna mak tak chu tih loh theih lo niin ka hria. Kan in hmangaih dan hi mak ka ti. Hremhmun kalna tur a ti chiang sa si a, an nun ti sei deuh leka nun lak hi hmangaihna a ni em? Vawiinah hianin Zoram mipui pawh hian kan chian a ngaiin ka hria. A tawp bera ka sawi chu Democracy ram kan nia, ram rorelna chu kan inthlak thin ti rawh u. Chu chu mihring zia pawh a ni thin. Rorelna inchan hunah emaw tun dinhmunah pawh hian inchan loh lai pawh hian vawiinah heta lo kalkhawm te tan mai ni lo kan ram mipui te tana ka chah duh chu he ni. Duh tak teh u, kan rilruin thiam loh min chantir loh chuan Pathian lamah kan huai a ni. Lehlin tharah chuan Pathian kan nel ngam a ni, a ti. Keimahni thil tihna kawng tin rengah hian kan Pathian chu hriat dan te inchen lovang ti rawh u, kan thlarau mina pawh inang lovang ti rawh u. Amaherawh chu keimahni tawkah Pathian hian a Thlarau Thianghlim avangin min chen chilh a. Pathian duh zawng enge ni tih pawh keimahni ah chuan hriatna kan nei. Pathian nena kan inkar ti chhe thei thil a ni nge ni lo tih pawh chhia leh tha hriatna nei tawh hian chuan kan hre vek a ni. Chutah tak chuan vawiina lo kal khawm mai ni lovin Zoram mipui zawng zawng hnenah hian duh tak te u, kan rilru in thiam loh min chan tir loh chuan Pathian kan nel ngam a ni a tih hi a dik zia i hria ang u. Chutianga nung tur chuan kan za vai hian ka inchah a ni. A thu kan sawi te Lalpan Malmi sawmsak rawh se.